Samuela le khabu pakhat na bungruk na tin lalpa bom chu Philistia mi terama chuan thlasari a oma tin Philistia mi te chuan lalpa bom chu engtin nge kan tiang a omna pa ngaya kaltir le na zia min hril te ukhai ti in puithiam te le ayan thiam te an kova tin an ni chuan Israel te pathian bom hi in kaltir don po in aruak chuan kaltir hau su an hena bo chiat thoina hlan nge ro u ti chuan ti damin in omanga tin engtizia kutchu in hena ta son lo nge ni ti in ria ang an ti a chuti chuan an ni chuan an hena kan bo chiat thoina hlan tur chu enge ni yang an ti a tin an ni chuan Philistia lalza tin rangkachak ngot lem panga le rangkachak chai chim lem panga in za chunga hrileng le in lalte chunga leng chu mun khat ani si a chu wangin in ngot lem te le in ram ti chetu chai chim lem te siam ula Israel te pathian chu choi moi ro u ti chuan a kut chu in chunga te in pathian le in ram chunga te atizang du ma na ai gupta mi te le Pharaoh rilru an ti khau ang khan enga tinge in rilru in ti khau ni an zinga thilmak tak ati khan mi te chu an kaltira an chuak ta ani lom ni chu wangin tuna hian tolai lir thar buat sai ula bong pui pani an hnu te sor lai ngong kol label ngai hau lo nen chung bong pui te chu tolai lira chuan bel ula tin ano te chu in lama ron hruai hon sakro u tin lalpa bom chula ula tolai lira chuan da ula tin bo chiat thoina na in hlan rang ka chak thil hu chu thingrema khungin asira da ula kaltir ula tha mai ro u ti chuan ama aram ri lampang kong zo in betsemesa akal emo ente u akal chuan kan chunga thil thalo tak he ama ti alo ni anga akal lo chuan min hrem tu chu ama kut alo ni lo ti kan hria anga kan chunga alo om ve hrim mai ani ang an ti a tin mi te chuan chu tiang chuan an ti a bong pui an hu te sor lai pani an hruaya tolai lira chuan an bela ano te chu in lama an khunga tin lalpa bom chu tolai lira chuan an da a rangkachak chai chim lem le ngot lem da na thing rem nen tin bong pui te chuan betsemes lampanin kong chu an zo tangat ngata ti chuan bu chung zelin kong pui chu an zo a ding lama emo vei lama emo an peng hleklova tin Philistia lal te chuan betsemes ramri thlengin an zuya tin betsemes khua mi te chuan ruama hian an bu an lo senga an hoi chawa bom chu an han mu a an lom ta hle maya tin tolai lir chu betsemes khuami zosua lova chuan alo luta lungpui lian tak omna laya chuan ading tarenga tin tolai lir thing chu an eka lalpa biaknan bong pui te chu halral thil hlana an mangta a tin levi chi te chuan lalpa bom churang kachak thil lu omna thing rem nen chuan an la thla a lungpui chunga chuan an da a tin betsemes khuami te chuan chumini vek chuan halral thil hlan tele in thoina te lalpa hnena an hlana tin chu Philistia lal panga te chuan an enzo nu in chumini la chuan ekron kholama an hole ta a Philistia mi ten rang kachak ngot lem lalpa hnena bo chiat thoina na an hlan chu hetiza thi ani Asdod khopuala pakhat Gaza khopuala pakhat Askelon khopuala pakhat Gath khopuala pakhat Ekron khopuala pakhat tin rangkachak chai chim lem chu khua zong kul nei khua le thingtlang lam khua po chiar veka lal panga te ta Philistia mi te khoza tani a lalpa bo man nga na lungpui ngei chu betsemes khua mi Zosua lova chuan tun thleng hian ala om rengani tin lalpa bom chung an enawangin
Betsemes khua mi te chu a hrema an zinga mi singa le somsari zet a hremani lalpan a hrem na sat ma wang chuan mi te chu an trapa Betsemes khua mi te chuan he pathian thiang hlim lalpa ma hian tunge ding theyanga kan hne na ta hi tu hne na nge akal chhota kang le an ti a chuti chuan Kiriat Jearim khua ami te hne ra chuan Philistia mi te chuan lalpa bom chu an ronda le ta a lo chuk ula in hnen lama la chhoro u khai tia hril turin mi te an tir ta a